Tunah Kelsiah kan awm mek a, tunlai kan Kelsih boruak hma lawka Local Council, Village Council, Kelsih hi Village nge a Local Council? Village Council. Village Council, Kelsih Village Council candidate select chungchang Zoramah lar khawp mai a. Zpm party in candidate kha an vaiin an ning lo tiraw? Chuan Kohhran khan party angin candidate siam lo ila, Kohhran candidate hi khawtlangin i nei mai ang u tih khan Kohhran candidate awm bawk ta tiraw? Chuan panga ve ve. Khatia Kohhran candidate panga ve ve nih lai, Kohhran candidate leh zpm candidate panga ve ve nih lai khan pa huaisen mak ve deuh mai helai hian a awm a, hmel an en pawh hian pa dawi zet tak chu nih hmel loin ka hria. Ani hian khai a mnf kan awm ve a, mnf helaiah hian a thih ka rem ti lo lo ti ve tlat a ni. Tichuan mnf chuan i file ta, i kal tlangpui zel a, khalaia i kal tlangpui dan tak rilru kha hriat a chak awm kan ti a. Ni e, kan sawi anga mnf candidate hian i mi panga i kan inset chhuak ve tho va, tichuan chung mi panga kan inset chhuah atang chuan i ka thiante ka dinpui tur te hian i mi pakhat a rawn pha a, a ai kha kan hnawh khat leh mai tura ka rin kha tikhan Kohhran candidate ang deuha thil ri an awm takah khan ih Inthlahrung ta. Aw inthlahrung ve deuh ta kha an phat a hlawm a. He mnf a nih ringawt ai chuan huaisen takin keimahin kan ding mai ange tiin ih vawiin ni kan thleng ta chu a nih hi. A tha a, mnf tan chuan i hlu hle mai a tiraw? Kelsia mnf kha a thi lo, a la nung a ni tih ti langsartu tak kha i ni ve a. Ka zawh belh mai mai duh te chu headquarter lam atang hian eng nge Thaktiang chungchang velah khan rawn phone emaw rawn bia mai nei em? Nei lem lo. Nei hrih lem lo maw? Ka ngaihtuah dan tak chuanin party headquarter chuanin A va ropui ve aw. An rawn tih ve turah chuan ka ngai deuh tiraw. Congress kha kelsiah tunah chuan in awm dawn lo tihna a nia. PC pawh in awm dawn lo tihna a nia. Zpm, mnf kha lo ti nung hram hram lo la, zpm chauh party angin kelsiah awm dawn tihna a nia. Chuvang chuan mnf party lo ti nung tu i nih kha a hlu ve hrim hrim mai ka tia party tan khan maw. Bakah i huaisen ka ti a ni le. Enge hlin lam te? Ka hre lo le. Mite khawngaihna te kan chan theih chuan a tling ve leh ngei turah pawh i ngai ang. E, a hmasa khan local village council member i ni tawh. Aw, tunah hi. Tuna ni lai mek i ni. Chuan i chairman em kha? Chairman lo e, member sin tawh. E, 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 a nih chu. Chuti nih chuan chu chu i term khatna a mi? I term hnihna. Term khatna. Term khatna hmang mek a tunah hian tichuan term hnihna turin a in candidate leh mek a ni chu mnf ticket in maw? Ka ngaihdan dik tak sawi ila i huaisen ka ti. Khatia ang mahni ngaihdan, mite ngaihdan va kal eng nge ni va la mai lova mahni ngaihdan huaisen deuh a i kal tlangpui ngam kha i ngaihsan awm ve hrim hrim in ka hria. Chuvang chuan helai Kelsih Village Council in thlan tura vote neitute pawh hianin a huaisenna hi lo tun nun sak ula kan ti hle mai kan han ti a ni e. Sawi belh dui nei em? A, ni lem lo e. Ni lem lo maw? Awle, pa fel tak a ni e, kan lawm e.